Le leh a var inthial te hi Rulam senior team team two te Rulam team two leh Lungpho team one te inkhel dawn a ni. Hmuhnawm hle tur ah ngai ang. Lungpho zone football championship khelh mek a ni a. Rulang lam in dawr nghal a, Mara chu lungpho keeper tan harsatna an siam lem lo va. Lungpho lam in dawr chhunzawm nghal a, tlangval tluang te an hriat te tan ball an pe a. Chu chuangin kal tlang pui thei bik lo a lungthaw lamin nawr chhunzawm ve a chu lam lo dang chat leh nghal a u lam lamin nawr chhunzawm a Pu Thlenga kha chu ka va han Tin chak tak kawt chu ni ila ka khak deuh ngei ngei ang. Inkhawh zawt tur a ni tih ang te kha chuan lu chhum ban chhum huama inkhawh phei zawt tawh tur a ni. Handball Pu Lalfak Zula Handball. Chuanin ball an dah fuh chiah lova Rula min tan a lo awm kha a lo deuh va. Water dawng an ball chang a. Luang an chhir khului a. Tlangval hriat te an nek tliak hnawk mai. Ka bula mi te hian an zuk hul ui ui mai a buai thlak lutuk. Rulam in corner an kick dawn a tlangval Tluangtea jersey number 13 in corner play dawn a aw Tupal Zuran cross let leh a aw viau rualin Thaw lam chu par tan na. Hriat tan a chak hret a ni. Rulam hi tlar hmaah hianin Mafaka Pu Thlenga Hriattea a awm a. Lungtho lamin goal an ball an vawrh lut a mai chu lo dang chawt a lungtho lamin point hlawh chhuak a. Side throw lungpho lamin an han hmu a. Ball mawl a chhuak phei ta a ni. An ball lungpho lam hi Zotea number 17 bak hi hriat ka nei lo tlat mai a a zia lo hle a ni. Number 16 hi Zonun a maw? 18 zar zo a ball mawl chhuak ve leh tlat. I va zawi ve tang ve deuh rawh. Le. Ball try man lova ball an ball an chan chun zoma Free kick an hmu a number 3 lungtho number 3 na pet dawn ani free kick an pe dawn a lo awm ang mawle tlangval ma sawm zuala turin an ding chhuak a khale ball an try marawh chu goal mouth pulo goal mouth a pet lo tlat mai Messi pawn a pet over zing e mai kick a dawn a Pulan sanga Rồi, gần đây nào gần sợi tôi mà ít em, ít em. Tlangval tluanga pu nun sanga e an ti sual dawn em lungtho lam hian an tek tran offside Mama pathum bal ven ball an varula pu thenga tan a tha viau marawh chu control hman lova ni pawn lungtho in lungtho lamin free kick den tak mai an hmu a an hlawh chhuak a Pu Zotea number 17 Zotea free kick a pet dona goal an try a marawh chu tlangval Benjamin Benjamin an lo hawi kang zauh mai corner pet dawn dawn ani kha chu Zotea an rawn thawh chhuak leh a lungtho lamin nawr pet thei viau va tih rual erawh chuan chance a insiam hlei thei bik lova cross a val zo nun atan a va den em mai rul lam tan den le val zo ten ball an vawrh lut a amarawh chu a tawk lova bal te chuan thlanglamah ball atanga an cross a cross a tawk lova Mana. Luangan bol changa try an tum deuh zet nangin lungpho lam in rawn block leh hman a lungpho lam injury yam physio luh ngai tlat mai. Goal dinhmun hi goal a la lut lo ve ve minute sawm atanga sawm panga vel chu kal tawh ang a an tan na la rei lo an game a pangngai dawn khawp e lungpho lam inhliam an awm hlauh mai a number 18 a hming erawh kan hre lo va tuma tak chu a ni ang aw tlangval zar te a nih dawn chu. Tlangval chuan a vawrh lut dawn em a vawrh lut a a side ka chu keini ang mit atan pawh side tlat lungpho lam. Tlangval pek a. Thutthleng atan an vawrh fuh hlei thei lo tlat. Aw duh ve e. Pu Bata pawh a tang hle mai a ni hi player senior tak a ni tawh a kan hriat phak ve hmain a lo khel tawh a amah a pet nghe nghe dawn. Tlangval tluang te an vawrh lut leh a a vawrh sual tlat. Aaa puma fak a. Side throw a ni em nge free kick val chuang te a hnim kar atangin lo lang thei tawh. Tlangval tluanga ka han pet tha deuh em mahse Midfield atangin ball a chhuak tha lo tlat lungpho lam. Tlangval tluangah Pulau thleng lian a lungpho lamin side an la a side a an ngaih kha a lo side lo ni tur a ni a goal phah ta tlat mai tichuan 1-0 a ni ta Rulamin goal khat an nei a. Pianten a vawrh a, pu thleng atan. An ball Rulam keeper saw niin a en khalh tawk chiah a hei hi lungpho lam hian remchang an la thei angem. Messi pawn tiang khan a pet ve fo a nia. Hmanlai ka suit siam e kan tih ang deuh kha ania. Tlangval hriat te a goal hnaiah an tal buai tlat mai. Pu Thlenga'n an siam a kha chu keeper in a man a ni lo va foul a awm lo a ni. An keeper pawh hawi khawp mai. Pu Thlenga bawkin an pet leh dawn a goal ah chantir tak ang maw. Rawn leh a Rulam lamin Pu Thlenga'n a pet leh a aw lungpho keeper in Pu Bata a teh reng em Pu Robert-a'n an cross leh a. Amaherawhchu Pu Thlenga'n Pu Thlenga tauh kawh tawk lo. Lo he tha viau rualin lungpho lam keeper-in tha tak maiin lo dan sak leh a. Tlangval tha chuan ball a khalh a, aw Pu Thlenga tan ball an vawrh lut a, amaherawhchu a na hret a ni kha chu. Lungpho lamin ball an chan chhunzawm a, tlangval la sawm zawn an ball lut a, amaherawhchu duhthum sang chiah lo va, ral zo te a. Aw Pu Zote zawk a ni e lo ngaidam sela a va tha duang a duah chang a thei dawn em Tlangval tluanga che sual tlat mai D-line chhungah che sual tlat a leh pek a chuan a ti goal ngei ngei tawng a ti rilru ngei ang. Puan an sang a ball tlawh ke hnuai hi chu tumah an ngam lo a chuvangin ke hnuai inchhawn hi phal a ni lo. Tripod ka hmang lem lo va en a hahthlak lutuk loh turah ngai ila. Pu Bala mi harh ti zawk zawk a ni a a tlan zawk zawk mai a ni. Goal a zau teh lul nen an pet lut thei lo ang reng ka ti a. Zotea lungpho. Tlangval Malsawm chuan number 3 lungpho. Buaina a awm em? Pet tha leh dawn. A tumna a dah bik lo a ni. Lungpho zawng Football Championship 2024 na quarter final match hnihna khel mek a ni a. Rula team 2 leh Lungpho team 1 te Offside hman tlat. Khel mek a, tunah hian Rula hian 1 niin Tlangval hriat te atan a chak mah mah a ni e. Quarter final match hnihna an ti a ni. A hmuhnawm hle mai game ri vut vut a ni lem lo a amaherawhchu an ball a fing a awmze nei takin an che a hetiang hi game hmuhnawm a ni a game play pangngai kan hmu a a hmuhnawm hle a ni en a nuam a an tang hle bawk a. Pu Peter Lalfakzuala. Side throw. Advantage an lo ni. Advantage an lo. Rolamin penalty an chawi ta. Advantage an nia. Advantage an lak Vuak zauh tlak a ni view. Number 14 in penalty pe dawn a goal engem. Penalty in miss tlat mai. Muang Marino. Tama tha a. Ho tan har san na awm lova chu thung an ball a chhuh sak a. Rulam lam striker pu thlenga hi nizan lamah khan khel tawh lo tur leh khel thei tawh lo tur anga insawi a ni a. Thahnem ngaihna avangin tun hunah hian a lut leh a khaih leh lungpho tan chance a awm a. Tawng chak chak thaw pawh a ni ngawt chuang lo va chhar chhar theh kan tih ang pawh kha la ni chiah lo le come on come on saw saw. Chuan lungphoin mawi tak maiin goal a rawn khung ve leh a tikhan goal dinhmun hi uan uan. Uan uan a ni ta game puitling tak lungpho lam atang pawhin kan hmu a si an phur avangin an tal buai hran lo a an game a mar tha a game puitling tak vawinia hian kan hmu a. En zel ang thlir zel ang. Tam chiang lutuk. Ui oi oi. Tiểu thế mấy. Hey, Tika. Tika. Avatok em. Yo. Handball. Pu vanal pe kan tu tak pe ang mo. Keeper tan la om lo ve. Side throw. Lungpho lam side throw. Lụt tốt lụt đó ba. Tập cho ball. Và trong tiền ball trong lĩnh đó. Sắc làm mặt chúng ta là bora. Trước nữa thì cái phúc in lên lên lên. Corner lo chuak rame sangwal fiat te. Thiam lo. Rulam team true te hi kan senior te phone khom an nia. Lam te tan cha siam theng em. Peta. Oh, ubatan. Penalty. Apeto. Asoi buai thei to lo vang. Penalty an hmu ve ta rulam lamin. Yo no thi ba ka chu pe te ru thiam lo. Box chunga. Han anom tlat. Thlenga number 7. Cái phần lối xây đùa của cái răng mỗi tập mấy A rawn pek goal ve leh a ni. Lungpho lam hi si phur zawk leh goal chhuah zawk ah an tan pawhin hmel hmuh hrehawm an awm ngai lo. Hmuh an nuamin an hmel hmuh a nuam khawp mai. Puitling tak game puitling tak kan hmu mek a ni. Entawn tur tam. An game a hmuhnawm kher mai. Free kick an hmu a. Pulang sanga a sawt chak ve khawp mai a a duang takin sawt tur ball a hmu hlei thei lo nain Puthian corner hlawh chuan tum viau na. No smoking. Pubata. Pubata hi kohhran upa a ni. Hriattea. Tlangval Hriattea'n a duangin ball. a hmu lo a ni mahna le a khei mitin an chhek lut dawn a. Hei vawiin ah match engzat na nge? Chiate bek ve deuh teh i line kha defense hi ti ha lutuk. A tha. Tlangval Benjamin a rawn hlawi rum khawp mai a, kan khabe velah pet ang tih hlawm hle mai. Aaa lungpho rawl thar ngala per fuh tlat. An goal dinhmun hi two one two one a ni a rul lamin goal hnih an nei a lungpho lamin goal khat an nei thung. An khel kan thlir mek a ni. He turin rawh he turin a ding daih zawk. Goal ah shot rawh goal ah shot rawh. Shot chu. Tlangval Tluangtea number 13 free kick a din chilh a an in goal. Peta goal an try marawh chu sang tak a ni ta chu. Ai aw a tling ngai. Goalkeeper Goalkeeper Pu Ding Zela langsar khawp mai a, a man thei viau a ni tun match ah hian. Ball. Ball a chhuak a. Goal an chan tir zo lo tlat mai. Senior na na chu an tha deuh kual zam nei lo tih dah mahse a tuang leh a hriat te in ran deuh a ma te ho papa au pek a tih vel chu hian nei lo tawh. Bek ro bek ro hriat te bek hriat te. Bek ro bek ro. Hriat te kut thlak ro u. Thiam lo lutuk. Tlangval tha tlung an ball. Tanga pu bat an ball. Lungphaw lamin an nawr thei chu zum a, jersey number 9 in a try nge a thiante chuan siam a tum a lamah dawng tak in pe thei bik lo a ni bawk. Lungphaw in nawr phei chu zum a amaherawh chu lo fal mai a ni. Ralbinan ke du ta tlangval hriat tir tan. Tha kha chu. Chakera bawkin ball an a. Chakera bawk a langsar leh thin. Ball an chang chhunzawm phei a, a mar chu duh ang in a inpe thei bik lo pu Vatan an buat lut leh aw. Tikhan first half zo a ni. Tunah hian Lola in goal hnih an thun tawh a, Lungphaw team one ten goal khat an thun tawh bawk a ni. First half a Rulam goal hnih Lungpho goal khat a ni. Second half tan leh dawn ta. Rulamin goal hnih an nei tawh a. An game pawh hi a cool deuh raih mai a. A sawi tak ang khan tuna kan goal dinhmun hi lungpho hi uang a ni a. Rula hi Khua tlai lam tawh a inkhelh pawh nuam tawh viau turah kan ngai deuh a. Duh ang thal a thain a pek thei lo a ni. Second half ah hian lungtho lamin an rawn nawr hle mai a. Corner an rawn hmui zui a. Handball an tia han chiah lo a side throw lungpho lam. Foul. Rulamin free kick an pek dawn a tlangval tluang te a nge an dawn. Chaw chhing sawk sawk mai a. Nghe cái tiếng mô anh nghe cái tiếng ngoài kia cái tiếng. Anh ấy oan thì là gì đâu. Pero pero. Anh ấy cứ cái gì. Thế làm gì? Nó sẽ sót làm sao? Game pawh tang sawt khawp mai a. Tang tak tak bawk a. Pu Hmingpuia pawh hnawk sak khawp mai an ni hi. Pu Thanga thawm mawl ang mai hian rinawm mar mai a. Offside. Offside. Lâu. Semi chứ còn thanh về mấy đôi này. Corner mùa. Keeper ta là vắt lốm lâu em. Official tới lâu xuyên ạ. Lung thầu substitution lung thầu Zoram Moya out Malsawm Tluanga in Sau bác cho sập ăn này thôi. Tìm đeo ru, kha bác sập ăn này đâu. Đây là lút rồi, là lút rồi. Ali đó. Thắng là nó lù à. Alzam. Âu vèn hay là không? Ăn ấy tôm lo đeo trò thì gol thúc con gì. Side throw. Out. Goal kick. Zoom tiền, zoom tiền. Yes, down. Lung thầu tìm uang tức là Lung thầu là men lâu đăng chặt. À. Side throw. First ball. Solero, solero. Đúng theo cái này kiểu thế thì à. Ngam lo à. Tikhan goal engzang nge kha? 4-1. Rola min goal li an nei ta a. An goal din hun chu 4-1. Ta. Yes, line up. Oh. A zak lu con ngồi Ava pek sa le Se với khát chuan a mai siam chuan kha ngai nước chan sang a tuổi a in da free bo ka free na bo chi sai kha chu chang an phải chep mấy Khen người ta cho là bắt trắng cái về sơ chứ. Trai trai về đi. Pero le, pero le, pero le. Vero, vero. Vero, vero. A liền chân PC go. Vero. Giống một một mày. Defense an đã thả em rồi rồi. Âu Tluông, Âu Tluông. Tlangval tluang à. Mun le mun a. Bây giờ chân goal tuang. Pet non al al maya lungpho ki parpo. Zong te mei ling pek ang main phunon on on. Yes. Yes, Bilela. Thắng lắm ạ, thắng lắm ạ. Oh, player substitution. Rule lam. In siam an duak kan official te lo zui. Lal Theng Liana out. Lal Chang Chua in kan official ten lakinah remchang an tih hun hunah. Lal Chang Chua number 8 an lut ani. Lungpho lamin free kick an hmu a goal ah chantir thei tak mawle. Kha le kha le kha le. Bok ro. Har salut. Lut ro. Le, lu lam lam hei check thei ve le. Kan lo lo le ta nok mai. Nghiền tiếng là hầu ngay tung tổ. Anh này măn thấy đồ ăn thì vàng. Chúng ta dân ăn sủi được rồi. Sai rồi. Sân đón cho luôn rồi. Second round match kan khala hiang goal alu hnem thei mai a. Perfect. Round match hmasa zawkah khan thing lian te leh lian chiang te inkhel ah khan lut lual a. Tunah hian tlem a zawng goal awm leh tawh bawk a ni. Le lungpho lamin nawr phei a. Ball ball liam kha naupang khan han um zel ula. Chu chu zawn football kan khelh ve theihna awm chhun a nia naupang te khan ball liam kan chhan kha. Tih leh lo a. Zo a, khutah ka battery leh charger mi lak lawk teh. Thil teh. Khu, khuta khu i em. Dawhkan leh endo inkar ah Hei hemi hemi char hemi charge hi aw. Dawhkan leh camera battery leh charger. Sawlai dawhkan leh i sound dum aw khami inkar ah aw khami inkar ah mi. Tlangval hriat te a tum angin a hlawi fu lo tlat. Tlai inkhel nga a ni lo. First ball an pha lo bawk e. Muang changin lei a che. Pawm a ring a. Helai te hian game pawh mawi khawp mai senior player tih takah an game khel hmuh pawh a nuam a a nuam a hahdam thlak khawp mai a chang deuh si game hmuh nawm deuh si. A khelh chiah chuan maw? Keeper a foul tlat mai. Chu dah takah pawh i kut ngei a ni an tih ang deuh kha a ni mai thei a ni. Lungpho in box hrul atangin line hrulah free kick an hmu a a va den dawn em. Number 9 lungtho lam vala lawk tluang lungpho tan goal a rawn khung a ni. Kan goal dinhmun hi Rulang 4 Lungpho 2 a ni. Hmuhnawm chak chak khawp mai. Tal ve char char rawh, che char char rawh. A chak a! Chak lama, chak lama! Bawk rawh! Bawk rawh! Bawk rawh! Bawk rawh! Tlangval hriat chhunga number 10 Rulam tan 5 true ani ta Rulam 5 lungpho true battery battery thlak lawk a ngai tlat mai. Sena pordonem. Enga pordonem. Ana thayang berhan. Gol, gol. A chiang e. Ben Ông Ông Beko. Baba da. Official kan lo sela Rulam lam player substitution. Oh! Out. Lalrem ru ta in. Kan official ten rem man tu hun huna ani e. Kan official te phak ai chang tu o. Kan official te kan lo si si ani kha. Tlangval tluanga out. Pu Lalrem ruat. Tôi first goal không tôi first goal không có tôi ta ai ba ở đây tôi có hiểu gì 잠깐만 잠깐만. Yes. Livro. Yo. Bek la bek la. Ding mấy mấy là quăng. Bek rồi. Cầu thang à. Sai độ. Aqui là cổ về nghe ạ. Biệt trả đều em rồi. Chạy tọt ngắt ngắt ra. Bek ru bek ru. Cover cover. Lungpho aw chu ball a pe a. Penalty! Cena por dolo. Tlangval chhan te a ball a duh lam deuh nge ni ang corner erawh a hlawh chhuak hlauh thung goal ah chan tir thei ang maw. Chak lamah chak lamah. A eng a phawrh dawn lo mi. Aw ka nga hun khawp mai. Vala ila en en tawh dawn lo mi. I pa in a la khel khu en rawh. He lai nim chin vel ang sawn pet khawp mai kha chu. Pu Peter Halfak Zuala a inhliam deuh a, khel chhunzawm thei tur a ngai ang. Negro. Chhuanga sawt dawn em? Tlangval chhuanga Chhantea pet goal ve ta tlat mai. Keeper, keeper, keeper. Ra rồi. Ê. Man. Hey. Hey. Oh. Yes. Oh. Ê. Control thong ri. Biết gol rồi, biết gol rồi. Thắng rồi lên. Thang le wa thang le. lam number 12 hian fans a ngah khawp mai. A ball a chan chuan an au dul dul mai eng nge fan kan hre lo a. Sat awm awm ve deuh tur ding chu duh aiin a duh tui lo hret a. An peih tawh ngang lo ni kha. Haw tawh ve lo thim tak A thim hmain haw ro u. Tlangval chhuanga a sawt nawi lam deuh chu a ni e. Ei mil a rik zawt a hun tawh laiin. Zote lungpho. Bawkte bawkte. Good. Nát tiền đó. Yes, yes, yes. Go. Xem cô là tung về nghe thì tôi thì cái tiền giấy cuốn trên là ngay xem. Ê, Ê, party vì. Yes, yes. Ê, sao nó Ăn đâu cô bị. Sar. Zara. Zara anh vẫn dính vì. Yes. À sao ạ? Khăng là mà thì mấy rồi. Cross road. Zara chứ. Zara. Zara thấu. Ipo Zara. Zara ấy phải Ipo Zara. Zara gấp pero. Zara ka pero. À, là bắn được. À. Try on try. Zara. Sorry, mình mất tiền à. Lek Kalau Zara kalah. Official te lo hriat a substitution rule lam lungpho lamin an ti goal ve leh ta. Malsawm chuanga substitution Lalhriat chhunga out Lalhma chhuan a in. Golden Moon Khan, xoay về tàu u. 16 ka thia. 16 nha. Hriat te a pu hma chhuan an rawn thlak a eng tak rawn an pui ang maw. Hi 6-3. 6-3 ania rul lamin goal thum an nei tawh a lu lungpho in. Lungpho. Lungpho in goal thum an nei a ni. Hero. A ball chu a lir a a ti thiam riau. Ô ô papa ta. Ôi. À con này. Cái resort tàu nó xe cái gì mà tiêu ăn cái gì nó này tao ra resort giờ này upload mà năng em pasir. Kan official ka lo Zula. Papa tanya. Papa. Lo phak Zula out. Lo hun siama in. Sial rồi. Sial. Thế mày à? Làm bắt tôi tôi. Ao dur dur mày. Ô Zara Zara chủ độ Zara. Thằng là bố. Còn cái tấm này á. Bè rồi. Sầm đi là. Anh không đấy về. Lên. Ôi ốm luôn. Tại sao mẹ. Phút búp búp đầu tè. Ra rồi chú mà hết rồi về. Ra rồi. Là nặng vì. Oh my god. Love bro. Oh Zara na pedon. Pubata lo offside man ta har e man. Zara. Yes. Oh. Penalty! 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 Sabon lút về rồi. Rú làm lắm nằm bắt thuyền, xong bỏ ra tầm tổ sao dân. Penalty để họ chuộc nhiều mà gì. Anh thoái chứ đâu. Lên lên lên. Sabon đâu. Medical lam kha physio lam lungtho lam mamawh. Tunah lam lam tak chuan zawk penalty hlawh chhuak a tih chang leh dawn lo ni maw? Chalsam duhmang khawp khan han pet sela. Khan tuna kan goal dinhmun hi 7-1. 7-1 a ni lo, 7-3 lo. Rule lam. 7-1 a ti. Oh, 7-3. Okay, talan. Tuna kan goal din hun hi A senior a fit lo zo an chak zo an. Zara fall alom. Zara. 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 Tamar. Yes, yes, yes. Oh, Zara. Yes. Samea. Samea. Zero. Zero. Goal. Han. Cái goal này mà quay mộ. Yes, go lên. Lên. Thăng lên mơ. Thăng à, thăng à. Goal dawn em le. Mà ăn sốt về mấy tuần đi à. À tiền còn nữa mà cho nên game ta phải cho nó ăn mặn tạc rồi là bằng anh fit rồi đấy. Zara lâu rồi à. Offside. Zara offside. Giờ muốn thanh chơi à. À cậu con vẫn xử lý rồi rồi. Kí sủ nào à. Bảo thăng, sẵn đi. Con là lút rồi. Ê đây Zara. À chả xin đâu. Ô Zara. Ơi! Zara sai. Ô Zara, ô Zara, ô Zara bố. Sao nè. Tổ bốn xe bằng. Đúng là kim chủ cái này.